He video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril roi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e December ni somni pakhat kumsar zako somriat pani thole ni jing dar sari le mit somli velania North Coast Australia cheng Frank Church chu anina trangin ron suak chia Ahma zan khan an bol lo bo mi gate bula da chuaka zinga pai tu te dan lo pai tori na wangin abo muruak chu walak le tuma gate of chu chuan an kot an kong pui le lama om pi mariani thlap hang le chia zeta lo ding reng chu awa mutatlat mai Frank te tuna nom na venga hian kumsom ni pasari zet an lo cheng to an chanom nu mariani le afanu kumruk mi boni te ro hi chu ron pem thar deuh chawan nia kum khatema bak an lom lo in ep mai om mani se an mani dai dang tu ko thler chu azawang renga apo po chiti tak chuan anin po em lo in mu fu ni khwa khai thamo hanin ti satlia iwa thau ve I mai ava bol na save ti vel tel lovin in hai bai satlia ani deuh mai ma se chumini chuan engwang te kherenge mani mariani chuan Frank ka melaron mu vele chuan thlaphang ti hriat takhian aron outward tur maya a mela chuan pui ngai melalang ti hrethiam ngal rang takin pu Frank ka po chuan mariani om na lam chu apan phei ve ngala abula wathlen chuan mariani chuan adara lo kwa thlopa a trap ta hlop mai Frank kan thil om zia han zo chen chuan trap chungin kanau te thi ti zongin a chang phota a hnu dewa afanu kumruk mi boni Clarke chu vi hlumani thu sei tarup maya chu vele Frank chuan police kan washilange atia mariani chuan a phone to thuina lo changa hetilai hian Frank kan upui ma vi si chu khuma tangin alo tho chuak ve meka pon lama a pasal le an thanom nu thom chu hriat rualin thil fel lom ti a hrethiam ve ngal rang takin ron tlan chuak vea thil om zia hriat vele muang chang lovin ama zok chu mariani te in lampan chuan atlan phei ta ngal ani in chung luna kong kapui chu alo in hongsa pindan lom masabera chuan handa ka alandana pi mariani bedroom ani mela thil fel loeng ma awmina lang lo apia chuan pindan pakhatalo om lea chu po chu arwak deuh dana mi khwal pindan ni mai omania a chunga tu manum chuang lo a ep lampanga chuan pindan dang pakhat alo om lea chu pindana chuan no pangin fiam na chrang om baka a cheidan shim atang poin no pang room ti hriat tak hinia khotlangram te chin danin kumruk mi chau ni ma se pindan shanga anu chuan mutir toa tuna avda na pindan po hi victim boni pindan alonia mavisi chuan chiang do zokina han thira apia bang hengin no pang khumte hi aloin hunga chu khum chu ven chen chuan no pang khongai thak boni Clarke che chang lovalo murang chu awa muta ani khuma chuan azang thal zong in lo mua a mel chu dang bel maya om zon vel chu a hu deuh dup bok la chan thei be sein at khum lama chuan a han dom kanga ma se taksa lo vo vek to wangin ti theom to lo ti hrethiam zui ta ngala thilrin hlelomom ngeyala na wangin khoidang lam zui lovin that takin mutlea ril ruchiai ru takin a chu asan le tari ani kotalo om apasal te hne wa thlen le chuan police panin lo om ve to boka pim mariani chu ala pa ngai hlei theilo ti hriat hle a trap hlop renga Frankan avon na chang chuan a tal chuaka an bula an ui te om thle le chu han chhir zot pa hian enga tingei bau mi lo I bau zian ilom ni enga tingei bau lo a han tingota Frank chuan a thiamang angin alo khap dai ve ngal ani police pani te chu in chunga chuan an lut zui ve ngala buni room an wathlen chuan thil nang lam na satak an mulem lo khumanau te ruang lo le tereng ti mai lo chu a hnu loka medical team te an run thleng chun zom ve ngala
an ni po chuan ti then nei to lo a thi ti official in an ron nem het zuita ani ataksa lo khong man to wangin athi na po rei thokhat to ti hriata hursol na lam hoin khoya tok ngei ni na lang bok ma se crime scene a chuan mi patsi mu ni lo thunga a shoka le oma hliam om bok khumle bangin kara chuan mutke kor tisen kai du nuai hi lo tla mak angreng deuh main a hliama tak chuan tisen a chuak na sawak tlat lo maya tin ataksa baka a hnuai khum pha chu a hu deuh dupa a hliam vela chuan puana hruk na hnuam boka wangin poi khoi tu chuan mut kor chuan thisen chu hrufaianga chu mai chu du tok lovin evidence ti bo tumin tuina sil le ani arinom ta ani police vatleng masaten anti turang ang ten ti zo nu chuan nu chui na thok tur detective toron tir turin hun puilaman vashet tir veleta chuti lai chuan mariani po an thanom te nu pa chuan anina hroilutin theyang angin an lo thlamwana nu chui tu tur te po an ho du pa chief investigator Eric Lailia hovin an ron thleng ve thuai bok amma saberin in chung chu anan endika lu ruk na emo lu luina nu mai emo om mielo ti chuan thil hriat chu masakania in hnung lama chuan chu theina kong khar nor tol thei chi hi oma apia dewa chuan heti hun laia an chin war tak in thierna in te om boka abula tlang ban thom no enga mozat in zar hi om lea in hnung lam tual chu palrin om tok taka hungania pal pialam chu van tlang kong ani le to mai in hnung lam atanga pon lam chu theina gate rinom tak chuin kala nu mathara om lo dana an mangai lo ti chiang viawa maria di po chuan chulam gate chuan mangai mi lo nin a soi ve bok tin an in hnung lam kong khar nor tol thei chu an uiten du hun an so theinan an khar phui chat ngai lova tlemin hongin an dareng thin nin a soi boka anina chuan ui patnian vula thil thlen zan chuan pakhat sitting room area ka pakhat chu boni room a chuan riak ve thung ani choka bungbel dana po do chu tlemin aloin hong deuh hleka chu wang chuan a chunga chemte chu lain tol that tu chuan mangzuyam niang ti ngai danan nei deuh hleka ma se a hliam nena in mil tur chemte mu choiro om chuang lo mariani soidanin chumi zan chuan engma thil dang lam thleng om lem lova thil dang lam deuh ber chu chumi zan chuan boni chu aswak bak deuh thlata mania lo mu hil mai du lovin anu chu aruma mu turina phut thlata anila lo ha ve nen exam tur nei nai bok nen vauti ti thlem ti tin zandar lechan ve vela anin timu thei shamani ome boni hian thim hi hlo shim shim wangin arum po ti thim sak ngai lova tin akong khar po khar phui lovin ada sak thin bok zandar som khat vela mariani po chumuzui vein zandar khat vela zunzungina tho ti lo chu a har mi lo ni nain soya chumi tho chum po chuan engma thil fel lo om lem lo zingdar sari pel sheta mariani chu telephone ri na ti hara ana tho na ten nalama an boi dewa wangin kalma turin an ron tia ti chuan tuk chuan siama ama po na thoka chuak turin ain siam zui ngal ani ain siam pa po chuan boni room chu ayana alamu hil ni mai na shia ma se ain siam zo zingdar sari le mit somli panga vela tuk chuan e du to poin a fanu chu alaron thoda chuang lova vakai tho mai tuma vakal chuan arwang dai vek to chu awa mutam mai ni ome police call ngala ina po chuan om ngam tolovin na tlan chuaka pu franka kha awa mu fu tani in soyani mariani chuan rin hlel tur po sher lo thule misol tuemo zana ani na lu druin afanu chu ron that niarin thubak sei tur shelo a case suitu tura ruat homicide investigator detective senior sergeant Eric Lailia ron thlen chuan crime scene lein chung mun mate baka mariani thil soi de chu a han chut neva mariani thil soi chu a vai oi diak harsa ti na deuh anei datlat mai pakhat na chuan mariani amo
an chenom te mo poin an ui pani de chu zana an bau mielo nin an soitlat maya ui te chi bau pe zet an nia pon lam mi an shet ngai lo ron lut ni se an bau ngei tura angai ani pani na chuan in chung in rem dan chuan amita la viau boka luruk na nu mau mi lo valu thein om chun nian ngai nung lam kong khar nor tol chi atanga lut chulo ni ta se boni room thleng tur chuan a ki ko yang renga kalkonga pangparin hungte baka in chung atanga khai chi te poma in chung om dan che salovin thim thamaron lut ni se thom chua mi lo le in pal boy mi lo varon che thei arinom lova mariani la chuan engma thom hriat lo thu soitlat boxi chu wang chuan poi khoi tu chu in chung hre chiang tak thim thama po in pal boy mi lo wa che thei tur an ui te po in arim le aman hriat sa an bau lo tur mi ni arinom tariau maya ma se chu ina chuan mariani le boni che chu an cheng boxi rin hel theilang sarber chu mariani pasal hlui boni pa ania ani zungol vei arui sual phei chuan thin thok thut nei nupui te po kutlak mai shelo nin soyania chu wang in chen zui ta po chu han reng boka aman shiat dan le poi khoi na chu in mil thei dan omala na wangin chu pa deni sa chu thunan zot fiata ma se arin hlelom thei viola in poi khoi na thlen zana athil ti le om na mun chiang takina soi thei vetlat maya shiat pi tu po nei that ba ka athil sei chu fin fia thei vek ani boxia poi khoi tua han pului tral dan om talo detective Erika Suan rin hlel ril ruk dang pakhat rin hlel har taksi hi alo neya chuzu tu dang nilovin an victim boninu mariani chu ani tlat mai an victim chu hursual na rong kaya khoi chiat ni ngein lang ma se mi pachi mu telani lo wangin manrua enge mo manga khoi ani aring dewa chu ti ni chuan poi khoi tu chu mei chia poni thei tia sia in chung sha chiang ber tur le anui te poin an bau mielo tul chu mariani chu ni phot maya enge mo wangin mariani chu thinrim thutemo ril rulama boina nei thutemo nianga heti hian mak takin afanu laka chona cheta te poni thei ti ngai dana nei deu ani tin chu ngai dan ne na in nerem thei takin in chung sitting room le in nung lampang tola khan beer bottle ruakan munwal boka mariani chuan aru ruha choknan beer inanga adua ya lo in tamin harfima ti du haulo tur thil rap thlak tak chu ti tamayam niang ti te po ngai to thei tak nin chui tu de chuan an sheta chu wang chuan detective Erika chuan pe hel kwal mielo hian ifanu hi thani tro sei tha hle hle la pui ngai chuan kan pui thei don chelom a han ti tlang hal pop maya se mariani chu a sangang mai nilo eng wanga chu ting min puringot ngei ni min pu turin enge shedi nei ati khur hlok ma a mai ro chu suspect te hi an phatna sata wang le an thinrima wangotin an thu sai zong zong oi tur tinani chong lova mariani po hi ayarin hlelom zok le poi khoi tu ni rinom zok midangan shet chu ma chuan suspect li satrangin amngan la thai chedu biglo ani crime scene atang chuan evidence poimo mu chuan nei lo ti thei deuh thonia police som thum pani lain in chung le chevel baka an chenom te compound te nen laman dap chuwa vek nuwa po poi khoina hriam hrei chemte tak ngial po chu an mu chuak chuang lo an mu chuwa teuh ber chu kor pakhat thisen kayang takhi anin sukna pindana chuan an hmua atira chuan a poimo viau donin han ngai zet ma se an zirchian hnuah poi khoina nen chuan eng main kung kaina nei lo tian hre chuak le ta ani in chung zong zong chu fingerprint rin hle lomo mem tin an dap chuak veka amai ro chu fingerprint an hmu zong zong chu mariani fingerprint te bani fingerprint te an melshed lenglut te fingerprint vekani tian fin fiale boka melshed lo fingerprint rin hle lom hmu turom hau lo detective Erika chuan a chui thuk tel tela
Mariani chu rin hlel na nei tam ta tial mai mi tam ber chuan nu thatak afanu po duat em nian soilain mi pakhat hian afanu chu kutlak changa nei nina soi ve tlat maya midang zong thil soya in chu chuan detective Erika benga verzok tlat tin Mariani chuan ruru lama harsatna depression nei thin dir hret chuak le boka tun hnaya chu chuan ti boi zual thu hret turom lem lo ma se hetinga thil thleng rap thlak taklom takai chuan me belarem chhotatlat ani chuta anrin hlelna ti zual turin a hmadu lok khan Mariani chuan counseling lak theina phone number a lo va phone ti hret chuan le boka mani chawa fine call chu harsa ti thu te lo va soi ni ome chutianga amarin hlelna chan turom bel zela wang chuan Mariani chu thu zo fia turin vaing mazat an kova an ko jing vio chung po chuan phun noi lovin thuai takin ron kal zela thuan zo fia na zong a chuan poi khoi na chuan in nam nei na nei lo zia konfi takin a soi thina a thu soi dan kal manga po a chiang ema a chong kam mandu dan po a nget tha thei viau ve khat thuan zo le chum chuan poi khoi na thlen zana thil thlenga hriat chu zo to lo te po lo thea tin zebruk te po lo la nei ve thei thobok ti ngai to chungin nu chui tu de chuan aril ru thilom a hriat chu zo to lo te po a hriat chu le thei besein in doimut hypnotism tiarem tiem tianan zota chu po chu nial boi lovin arem tile thlap boka ala kon fi mar chho viau ani amai ro chu in doimut na hypnotism kalpui tura police ten bot sai mek lai chuan thu nei tu te chu Mariani ukil hian ron be pop talol maya in doimut chu rem ti lo thuron sei tatlat mai chu wang chuan enga mathil ze bruk sei chu du lo nei ani mai tin nu chui do chuan poi khoi tu ni ngei ti fin fian nan ngai tamak maya chu ti rualin ain pon nai mo fin fian nai mo an nei ni lo chuan rin hlel nangot chu kor ta han hoi champui na tham ala thling chuang lo eng po ni se rin hlel bulfu kan nei to ringot po chu mason na lian taka nu chui do chuan an ngai to thovani poi khoi na thlena tanga thlani na chuan chanchin bumi pakhat poi khoi na la chui chualo chungchang zik thin hian nu chui do chu aron be popa boni Clarke thina chungchang chu zia du thuron seya tungia ni ti tele cold case chungchang zik thina ni ti tenan hre chuan nu chui do chuan chu poi khoi na chuan chui chu to thule poi khoi tu pon hre chen to thuinan lo changa a moran la bok fel lo wang sei chuak lo mai ni thu te lo shilin chu tiang poi khoi na la chui chu lo zinga chuan tel ve chi ni to lo thun lo shil mia maya a mai ro chu an konfi viau nain a fin fian na lam ve thung chu pakhat man la nei bel chuang lo a kha tokin ril hlel tur dang deuh te po an ron lang ve thina a mai ro chu chung te chu chui thui ngai lovin adik lo tian fin fia le ngal mai thin atopa chuan victim nu Mariani boka chuan an mita fule nge thin ani rubori tha kumsa zakwa somriat palia chuan anram dana courtin nu chui tu thlenchin report petura ti na le an thlenchin atanga thutluk na siam theina inquest an ti chu nei ania police te chuan rin hlelan nei le an rin hlel chante nu chui na konga an thlenchin te chu an reporta ngun taka courtin ngai to hnuah poi khoi tu chu Mariani nilovin mel shed lo midang dayan ni tin thutluk na siam ta dai maya a case po chu chui cholovin azu zizui tabok ani Mariani tan lom tur nge lom lo tur ti po shet thiam harang renga a fa that tu nia an rin hlel na tanga filim rualin a fanu that tu chui chu be se na zong po a choi ve tangal bok ti na nia heti lai hian a fanu thina chu a maina tuar ngot ani bera mani fa terap thak taka chan mana to telul nen poi khoi tua ama an puna te chuan anat na ti zuala mangchia rap thak tak har chua thei silo amang ni ber hian in ria a fanu thina chuan in thiam lo na lian takaneya khamizana abulamut turmin du ngoi lai khan engwang lo mut pui lo nge kani ti te in zot non tluk tluka
a fanui na mamo lai taka na le thil tul dang wang mai lo ngai sak tok lo kha ain chir tloka chu chuan atina zual hle ni chuta a fa chan na le ain thiam lo na mai po chu anat to te lul nen a che vele mi te zong chu atan phurit an chang zo vek to a kholaya tele mi pui pun khom na hmuna kalna pianga mi te chuan an thlir thup ni ber hian in ria abul vele mi te chuan sonu so a fanu thattu khani so ti melin an mel ni berin ain sheto chu tluka tor shom chu nu tan chuan om kher om lo ve a che vele mi ten an mu sit na te an huat na te an rit na zong te chu hai rual an silo a chang pi chuan phone hi ron ria tungen ni ti po shet lo te hian I tha ni kha in puang ve mai la te hin ron ti le rengot thina an khotlang shim chuan tual that turap thlak tak in puang du lo muinan hnuah an ngoi ti chu ain haimol big silo atan in soifia sena ni silova tin minan rin hlel na chu soifia theidon poining sha chuang lo azing thote hi voin chu police in min ron man da yanga ti hlau thon tlat chang te ne ya nu chuina lama an ho tu pa ber detective senior sergeant Eric Lai liang e po khan pasal til lo fa en colony wangin azuam bika aring hlel zual ni te hian a shebok ama anrin hlel zual em san pakhat in doi mutarem tizet nuwa adu le taklo te po kha adu lo shim wang ni lova thil shazok te han ronin tianga aril ru harlo in kar an da sak chuan an se piang le an zona zong te lo o mai kha thilom thenia ati lo puya alo in puanga ain ok nok vekang tian lo hlau thon pui wangania chu wang chuan ukil ron phot turin an lo shil hloma an thuron anga ukil ron nuwa an ni po chuan a him lo ti shein in doi mut chu nol turin an ti ta chau zok ani chen khatin afanu kutlak thinangin an lo soi ti te han shet phei chuan a thin lunga ngoya nuania afanu thunun nan chuan okisang dewa han vin chang te nei ve nge ya ma se kutero athlak ngai haulo ti confit kin a soi theitlat detective Eric Ala Khan a thu sei chu tu mai an oi saklo tur thu shilin a vauti ti fo mai le ngala din mun sang jok be se zirna la chun zom sham te po chu lo theilovin a chol sana lo ngai ta ani aril ru ha lutuk chu angai to na kal sol chang phei chuan manin ti hlum hial te durum rum thina amai ro chu titlang lo tur veng tuam chun chu mani lo in ti hlum ta se detective Eric chuan adu dan in chung chang a soyanga a fanu that tua puin chumi wanga mani in thiam lo in ti hluma te ron pu mai donin a hria chu tenga chanchin an soi tur chungai ngam lovin mani in ti hlum chu a thul le sham thin tin ama athi le phei chuan a fanu thi na chu sui chu lovin omanga poi khoi tu ber po thi to mani in ti hlum to tinan khar mai don sia a fanu thi na chui chu lova thamral mai tur chungai ngam lovin a fanu tanaro rel na hlen chuak turin dam chu ala thlang ve shamani a fanu boni Clarke thir traga kumni thum chung vel chu a tuar na ema khuare in min nem ve mana ti besin nen ni chiar liama zana khwar takin khuma ain trap mu hil thin ani ber kumthum nuwa po ator na chuan kian zai la rel thei chuang lova khuare chu ron thleng ngai don lo ti a thiam veta eng tika ma chu tor na chuan a kian san don lo ti en sha chiang ta hlea chu wang chuan aril ru ti pau khawa aril ru na le ator na re hun be se ngai chuan a hliam tor lai ne na ma chon mai chu a thlang ta zoka chaklo taka in dom ku nai chuan har sat na pai reng chung po malam pana kal chu a fanu tan po thaber tur ni na ngaya mani ain ti pachang theita ani anun siam shada turin kathlik ko shan camping aluta chuta lo lut ve pa pakhat nen chuan in tongin a hnuah anin nei zui ta nge nun bul chan thar le turin an che na Melbourne atang kilometer za som chuang hla wanthagi lama an pema a pasal nen chuan hlim taka khosa zuin fa po pali lai an nei le bok
pasal chuan mariani din mun chu hre thiamin a thlop tha ema an fa pali te thalak chu frame in a tar thina alaya tak chuan Bonnie Clarke thalak po chu ada tel ve thlap thin ani Bonnie pian na pa Dennis Clarke po an noin a fanu thi na chuan alo khoi na ve em thova ro rela diklen chuan ni hun chu ngaklel takin alo thlir ve a ma se kumsom ni chung zet chu chi chu lovin aum tamai boxi a hrisel na te po atla niam ve zela a topa phei chuan kan sarnat na ve ti hriat chuani ta nge a athi ma a fanu chunga thil thleng hriat chu le chin fel chu adu thu sam le be seom chun ani taringot mai kumsani pakhat aroin her chuaka tu ka chu Denise chuan chanchin bu chiara chu chanchin bu a chuan Victoria Khopuya Police ten case in fellow hlui to tak tak te chui thar le tur cold case unit an din thu Halloween ziaka chu chuan be se na thar siam sakin afanu Bonnie case chui ve se ti ta em maya ti chuan chanchin bu ming lo lang detective ron idol sa chu a number jong chuakin ava beta top mai ani afanu thi dan chanchin te han hril chuan detective ron a po chuan alo hre thiam khop maya ti chuan hun rem chang an nei masak bera detective ron ate chuan pu Denise chu aina ngei kal chilin thilom zia chu chiang zokin an vazota Denise po chuan afanu Bonnie thalak te phorin alo pe a thil thlen dan te a hrisel na din mun hun tam nei to lo dan te a thi ma nge chin fela du thu te chu alo shrila detective ron ate po chuan afanu case chu an lo zia chen tur thu shrilin an hosan le ta ani detective ron idol sale a chen pa detective tim de ate chuan Bonnie Clarke case file zong chu an han hai chuak thar le ta phek tin chu uluk em in an han zir chiang chho tangat ngata atira chu case lo chui tu ten an ti du mi lo mi pui van tlang pui na deal chu thain an hreta ti chuan Bonnie Clarke thi na case sung chang chu thu thar the dar tu te ma sei chuakin chu case sung chang sei du nei piang te chu police te be pop turin an ngien thar le ta ani chumi lo chiar tu zinga pakhat chu nu pakhat kumsom ni pangami kaili wardi tinia ani hian Bonnie thi na case lo ngai ven deuh bik shim shima a chanju Bonnie nen khana in rual vela tin kom te po an lo in kom ngei ve hle thin a hun lai khan thilom zia tak tak la hre thiam lo ma se a puitlin chho hnuah Bonnie chunga thil thleng chuang chiang e niang tin alo ngai toilet ve fo thina chu tianga chanchin bulama a khe sui thar le ani dan te han mu chuan a benga ver tazar maya nu chui tu de chu aron be popta ani kaili ward chuan no pang thil hriat in Bonnie nena in kom thin lai an thil ton alo la hre chuak thea rin hlel deuh polo nei nge poi khuina thlen kum sang zakwa somriat pani vela khan Bonnie te chanom maya an khosa thina a len ponin len po ton fo thina chu ti lai chuan Bonnie nu mariani po chu mania fine colony wangin an khosa ka hara salea chu wang chuan an sum har satna tlem ta lo pi thei be sein Bonnie nu chuan an room pakhat chu papakhat mala an ti mai hi alua chon tira kaili chuan thila lo hriat chian vio chan po Bonnie nen chuan chu pa mala chu an hlau hle thin ni na soi Bonnie phei chuan chu pa chuan pomatum te hian a hlau thei ema tin an chetalai vel te po alo thlir vung zel ani ome chu pa chu poi khoina thlen ma thathum September thla khan Bonnie te ina tang chuan in son chuak to a ma se kaili na ma arin hlel na chu a re thei tak chuang lo a hun lai khan no pang mai an lania soina chang le soidan thiam lo ma se a puitlin thlengin angai to zui fowa nu chui tu den Bonnie case an chui thar le don ti chanchin bulama han mu chi khan chu pa chu aril ruaron lang le ngala tun chuma chuan ngoi bo pui mai tolovin nu chui tu te na aron report ta ani ti chuan thudon bo zi chuan detective tim de chuan Bonnie Clarke case an chui to na file zong chu uluk takin a han en chuak le dapa chung zinga chuan mala ti ming puanom leom lo a han en non le ngata
rei fe a bei hnuah a tira hnu chui tu den thuan zo fia zinga pakhat mala a mingpum Malcolm Clarke ti chu lo tel nge ni ti mu chuak ta tin chu pa chu boni nu mariani po khanarin hlel thu detective te hna khana lo sei ve nge nge chu pa chu an hna thlako chung vela khosak ve wangin in chungom dan te po a hre chiang ngei dona midang ti har lovin a che thei don ti mariani chuan nu chui tu ma sa te hna khana lo seya chu mai ni lovin an ui te point an hriat to wangin an bau khum vak to ngai lo ti te chenin a soibok poi khoina thlen ma thla thum vela khan mariani te ina tang hian in son chuaka a bulloka indanga lua chuta in lua man po chu pek thei tak lo wangin Brunwick khwa anule patewa fin turin in chu chu san le ta ani amai ro chu atira detective Erika ten thuan zo fi khan mala chuan poi khoina thlen laia omna mun hriat pui tu nei thu seya ana thona mun cinema hall a om ni nen seya chuta tho pui te po chuan athu sei jun lo nem nge puya wangin rin hleli sa tangin malaming chu an lo thai cheta ani chutianga cold case investigator ten amingan an hriat thar le ta ka chuan detective tim de chuan mala ti ming chu chulai bial vela poi khoi tun lo mel hriat to le an lo man to te zinga om reng em ti han zonga amai ro chu mala ti kher chu muta hau lo maya atnai vedu ber chu Joe Clarke ti ni maya an rin hlel ming ne ni nang chelo ma se a ming nu nung Clarke ti ni wangin chui chian ve shim chen ria chu pa chu tharum thona kai noi poi khoina pahnia manalo ni to a chungan man na case pani ta chu bani thi ma le thi nuwa thil thleng ani nge nge an man na masa zok chu kumsang za ko somriat jun thla kum somni pani mi Teresa Crow thi na case ania Teresa chu nula mel tra awang lai mang chomek han len kho thon vel nuam ti tak mi nia thian siam thiamin kompo kom zawa a thian komte piangin an ngai na theiem ema mi thin lunga tlak na dan riau thiamang chi kha ani veni mel sang zo ko somriat juni som pakhat chunulama a thian nu pakhat hi an na thona muna watloa restaurant sangkang taka papakhat nenin muan tum thu sein a phur khop maya a thian nu po chuan in ho huna kanina lo leng koila tin alo soma Teresa chuan a thona pizza dora duty tura an mamo lo zo potangai thu sein duty angai lo ni chuan karon tlo ko yang che tin anin thla amai ro chu chumi zan chuan a thian nu ina chuan a kal tamia lova a thian nu po chuan a thona hmuna chuan a kal tlanga ni ringin angai venzi ta big lem lo atuk chu nulama thil enga moti dun turin ro man nan nei saboka ma se chumi ni chu nulama po chuan aron lang talo zela angai poi mo lo ve shima ngain a thian nu po chu lungoi lo ta viau maya va bia kher po atum ta big lem lo ma se ni enga mazat nu apo Teresa chuan ron betareng reng lo maya ana thona muna po kal lova an ho tu te point achin an shabig lo engma soilova kalngot chi ni lo wangin makan ti tran ta viawa tin a hlo lak turom sa po aron ngai ven mia lo boka thil diklo engemo taka mani ringin ain lua wangai ven turin mi pakhatan tir phei ta top mai ni Teresa in lua avathlen chuan lekhathon pakhati kongkabula lo lom rengmaya a han en chuan an ma ni bokin Teresa lekha tur ni kalta vela akong kabula anda to hilonia eng wanga Teresa chuan la lut lo nge ni tir sethiam lo hle kong ka pui chu lo in kalawangin ventilation a chuan a hanin ban kaya a chunga han bi chuan chuata milem uluk taka puana tuam niom taki azuk muwa thele vin in chunga chuan luta chuata puana thilin tuam chu han keudek deka a han en chian lak chuan milem mai alo ni o zong lo an thopui nu Teresa ruang alo ni reng maya ti chuan harang takin police station tir tangal ani police te poron thleng ngalin crime scene dan vel chu huluk takin athlan lamasate te a chumi hnuah film khur takin Teresa ruang tuam na puan chu anan phelta Teresa chu sarwak vekin alo ma akut chu thatakin aoma in ngat thapa
poi khoi tu chuan uluk takin ruang chu siam rema puanin a tuam thlap nin alang abiang velam panga kwal de hlekin kakaoma a ngonga dukom boka ataksa mun shanga po han pille hliam te naw dang pom nual a hliam zinga danglam tak chu ha se na nu maum nual mai chu nia chu ai la makle rap thak zok chu a shok bor tanga awm in zaitha a kong bor thlenga thler duai mai chu nia chuti khop chuan thler thui viau ma se thisena chuak mang hau lo ma chu wang chuan a thi nu alung phu to pa thisen kal vel po top vek to nuwa misol chuan a zayani an ring ta dewa tin ruang an endik nuwa a thi chan ber chu boruak tla samathi ti nile dai bok nu chitu le chuan terasai thi hun tak chu soi chian mai na har sat deuh hleka achin an sher lo na kha chol kar khat don lai ni to chungin ataksa chu lo la chene pang reng viau ma amai ro chu chuti hun lai chu thlasik khovo lai takani wangin arwang chu la chene te pon ni ve thei thobok tin ruangan mu dana chungin mutura ain siam fel vek to nuwa tha ani mela amai vela makeup ain noi po phi fai vek to ti hriat tin chuna vuareng thin a contact lens po phelin a khumbula aboma ada thlap bok chuata chuan mut kor hi lo tla sop nia ya tin thutna vela chuan tuimo mu ni ngei turani thuthleng puan vel chu a chuar nuai bok mun khata hian mi pathian mu boka forensic lama thiam na sang to te chuni se chu evidence thatak ani theyanga amai ro chu kumsang zako somriat chho vela kha chuan forensic nu china tan DNA lamang thiam tlat lo rumom dan le an thil mu chu atang chuan nu chitu le chuan ngai dan anan siama anrin dan chuan khatia achin sher lawa theresai om nu zaning ma bera khan mutura ain bot sai fel vek to nuwa misol chu ina chuan ron lutanga lu lui nai mo lu ruk na nu mai mo om lo dana theresai mel shet sa ama ngein kongka hon sakpo ni mai thei chu tiang in chunga lu tir nu chuan ain rin main theresai chu be tamai ani an ring tin kuta thlak dan po a maya thil enga masakhat tak mangina chuma saberanga atluk nuwa bobet zin chutna du pa chuan a mai norbetin thochamina siamanga chutiang anin nor nalama chuan thuthleng rel thing changa chuan a ngong pon nor chilanga a ngonga hliam te po chu chuta tanga lo om chu nian ringa tin anin chai boy nalama chuan hliam dang enge mo zata nei pha bokani mela misol chuan a hnung zang le atak sa mun danga te se nual ti hria theibok hun rei tok tak chu tianga abo be a mai norbe tlat wangle a ngong po nor chil tlat ta ka chuan theresai po chu thochamina thizui ta nian ringa ti chuan a thi hnuwa a ngong bor tangina oma zai thlain a kong bor thlingina zai thlata ani mel engowanga chu tiang kher khera zai chunge ni tia ero ngai dan an siam fel lei theilo arwang ngai sak dan danglam taka wang chuan enge moram hoi biak nai mo pol suak tu te mo chetna ni an ring de urum ruma amai ro chu po chu a fin fiana tureng man nei chuang lo a hun lai khan a chui tu te khan mi thanem tak thun zot fia a chen kom thin te a tho pui te le a ma shi chiang tur de te kom kwalin rin hlel turan dap na sahlea ma se thei top chuan be hnuwa po rin hlel bulfu kan nei tak lo wangin teresai thina case chi cholovin hunre takom zita ani kumthum vela velea sangza ko somriat pathum ogasin somni parukzana branwika cheng du pakhat ani na thupna na jeni tiam ming leman pek tak chu amu hi lai thom danglam takina ti har hlol maya chumi zan chu apasalin zanlam diu tian nei zana ni wangin a fanu nen chawanom nge chunu chuan a thom hria chu chuat thing phel pha hanra zonga in notri le amut na room pon maya bok vakri de shri ni ber hian a hria a han ngai thla chianga a beng cheri ni lo ti hriat chen tak ha chuan a hlau ta hle maya amut na pia lok room a chuan a fanu kumnga mi lek chu mu ti hre boxi chu chuan a hlau thon na ti zola ngam lovin an khumbula telephone number dial tura at toy vir ngai chi chu han bana
police phone tumta ani ma se phone po phone tlang main tuemo sa thatak hian aron bo bet ta thut maya chemte in abob le lama han vid zui ngal thoi boka chumi nu chuan aron bo bet tu chuan a chemte ken zu thla a ngonga arek zui ta tin a ngonga are lo nalam ku chuan aw thelo nan a ka hup sak thlat bok a mai ro chu thi tha chang ni boka jeni chuan a ka hup sak nalam pangkut zung pi chu a se fu ta hlau maya chu pa chuan thla turin ati chul maya jeni chuan a thla du big lo ma se thothelo khopa ngonga re zui ta ka chuan a thla lo thei talova chu pa chuan a du lo zonga vai chuan a tha tur thu shilin a han vau khura chumi nu chuan a ngonga are na te po chu a thla dul veta chuata a hnuk thla zela tanga tlan choklim hlolani thute a thiante pathumin pona an nga mek thutele mi chedang laka po chu tiang chuan lo chet to thute soin an hnute te hialan lo hle thlak sak to thute soibok chunga thil soide chuan jeni chu ati hlau ta ema chuti lai mek chuan a fanuin pon lama tanga ron ko thom la shezui a hlau thona ngein a fanu chu amut na pindana chuan ron luta a khumtlanga chuan bokin thil diklo le hlawmom ti po shelovin aron om ve maya thil thleng mek chu fanu chuan hrethiam lo se du wangin pangai theyang berinom lui shama a fanu po chu ipanen kanin fiam mai lom vamule torole tina thlema vani thlak devin a fanu po chu thoi takina pindan lama chuan a phei vele tamai boka chumi nu chuan ama beitu chuan tha chei ka tan eng thamma ni lo manye kan me chthang khan ka zai hlum der thei che ti hriang che tina vauzi lea jeni chuan a fanu chu tina lo sham turin angena alaka chuan an du piang ti turin ain petop to mai ni dar kar thum chung za chu voyeng mozat chemte ne na tin chungin a khoi zuita mi chedang chunga lo chet to dan te chu chip chiar fe in a soi pa deuh reng boka chumi pa chuan voyeng mozat a sebok jeni chuan chu pa thil soitele ama hriat let le theina tur thilang ang chu atam theng ber chin chi atum rutata athim ema wangin a mel mu thei boxi lo engamatia lo dam chuak hlawani chuan chu pa hriat chuale thei dan tur chu angai tur verenga ataksa chin chi thei danom chun chu pasa travelam mulnga tak ti deuh zong chu ni mai van nei thak takin zingdar le chan verik ma hretin ain sa seng ta hlau maya a chua main a chet vel na le evidence som thei te chu ati file thlap nge jeni ne na chuan nawi lo pai ni chuan titlami alawang che alati zui shama a huat thalo ngar khop mai jeni chuan a thil ton chu police ne na report zui ngala a chip chiar theng berin ama beitu in thila soitele chumi zana thil thleng chu a soi vek ani Brunswick police thu nei tu te po chuan bo zui ngalin jeni te chena che vela mi te chu atam theng ber thuan zot kola jeni in bulloka chuan minan lua ho thei tura sak in chong engam za thioma chung in chong then khata tang chuan jeni te in po chu chiang takin alang thea chuina cheng te chu thu hre tu tanan poimo zol don ti shein uluk le zolin anan koma chuin chong ni na kong khar pakhat chu anan ki kara papakhat sathalampang kumsom thum nai tolam hian lo honga chu pa sam chu akirin adang lam hle maya apian le amul nga dan de chu jeni soinen khanin milria vinan shia chuta an kal chan ten an sei chuan chu pa mi zia chu mu thein adang lam ta thut mai le ngala chik takalo en tu nu chui tu de chuan akut le lam zung pi chu pil tian lo murule man toa chu po chu jenin ase dana soinen khan ain mil le viau mai an mi va mu chu rin hlel na lian takan ne wangin engma soilem lovin an chuasana search warrant an dil le te hnuah zalen zo ka chethei turin anina chuan an vakal leta anin chung dap tura anan lu chuan an sitting room tuk ver tangin jeni te in chu lo lang chiang em mai hi lo nia ngai bel tur zong an ni to boka ain cho be chho vel vek to in chung anan dapa
balbom pakata hian thom no lo om deuh thuna chung zinga engemaw zata chuan thisen lo kai nuai maya chung thom no thisen kai de chu endik turin an langala tin in chunga evidence an zon kwal na lama chuan diary pakhat ama kum thum kalta kum sa zakwa somriat kumami hi an mutsuak le boka diary kara chuan ni china kan soitak Teresa crowd chungchang in ziana chanchin bu phek che thlak engemaw za thi alo in zep chun mai nu chui tu de chuan tuna an case sui lai jeni beile pong swal thu mai nilovin ama kum thum kalta an case sui chwa thelo Teresa crowd that tu pozu chu pang he chu nian ring ta hlea chu wang chuan chu ba chu police station lama thu zo fia turin an hruai ta ngala medical angamem tian an zo chuan alo hnia lem lo amai ro chu an endik na result po chu main base lo de main chu pa chuan thil poimo tak sei tur nei thu sei ta nie adikalom keima kani kha ati ta hlol mai Jenny be chan chu thil dang vak nilovin tuma chai thluk ve theilo wangle aswang tu ana tenom takti puitlina du wangani thu po chiang takina soya pona achian tiran nga thu soite zera changa tlan chuak limani thu soite po kha dot vekani thule ti chaina na soi mai mai ni thu te po soibok chunga thil soide chu Jenny le ama be tu bakin an share lo tur thilani wangin ama nge chu mo phur tu ni tia chiang ta hlea chu ti rwal chuan Jenny beile pong sual chungchanga chuanin pong to ma se ama rin hlel na lian takan ne na case dang ama kum thum kalta Teresa crowd thi na chungchanga ero eng main nam noi na nei lo thu sei ve tlat thung amai ro chu phaingang ma se nu chui tu de chuan chu pa chun ring hlel bur to ti chuan Teresa case chui tu te ne na chuan mi pakhat rin hlelom dewan man thu chu anan hriat tir chhong vele ta ani Jenny nena khan amma me se tha po zai ti lo sei to chu thu soile Teresa o ma zaina nu main mildan tele a thina chungchang ziana chanchin bu che thlak a diary kara alo zep chau te kha an fin fiana nei that beral ni ri amai ro chu thui po anin zo main chu pa jo chu be se ai chiang le rangin ain puang le tanul rova a soidan chuan Teresa thi ma kum nga kumsa zako somsari panga khan Teresa nen chuan loin tong to a hriat tir atangin Teresa chu a chil ngal bur maya voitam tak kholaya len na te zuiru thina chu tinga kumnga chung zet a zuiru nu po chuan a chil na chu kian a hnekin a zual zel mai boxi ama Teresa la chuan thian kom satlia bakin a kom du der mai boxi lo juni som pakhat sa zako somriat ni nga ni zana chuan ama polo ti fowangin Teresa kholai leng chu azui rulea night club pakhata omlain nupuya ne du thu vashil thruai maya Teresa chuan thu taka polo ngai lem lo alo nui san mai maya ma se jo chu awang lo na samai si ain lua lama chuan rukina zui hoa kongka hankika Teresa chuan mutkor ne na ron changa anni pani hi soitong khan ammain in shangai lo tapan ni biglova voi khat pechu jo chu rui em awangin Teresa chuan a thu thleng alo ria tir hial to ani chu ting in mel hriat san lo ni boka wang chuan Teresa chuan ngai that lo na nei lem lovin alo lu tir ve mai boka ina lu nu chuan Teresa po chuan that takina bia coffee te po siam sak nge nge enge mo chen an ti ti nuwa jo chuan a be se zuita amai ro chu ting khosak pui han tum che chuan Teresa chu a tang na hlea jo chuan tilui zui telem lovin ma nieng shitha chumi nu chuan amu hil ta wang ni in ain soi a soi zel danin atuk zinga han tho chuan Teresa chu ni khoshelo om angin a mutatlat maya a han soya a har thei ta reng lo maya a thole lungphu te han cheka alo tho to hau lo maya amar phu pom to lo ti te she zui ta boka chuta mutira akale anara te thoka han pek ngial poin ti thei anei to lo Teresa thi thu chumi nan shia ni vai chuan rin hlela lo masaberdon ti point shia chu wa chuan ti dana ngai to ta
amma rin hlela ni lo na turin chemte na o ma zai tangheng maya chu nu chui tu te shoi pen na tan le ram hoi biak na in thoi na thil ang dewa an ngai theina tura tinin asoi teresai thina chu ti paliau liau ni soin ani na taka chuan ama thange ti posh ke chen lo thu jo chuan soya evidence om theite ti fai hnuah in chu chu sana akal thale thlap boka chabi chu tuiluan kora pai ta ni in ain soi bok nu chui tu de chuan ain soi fiana chu uluk takin an ngai thlak saka a han soi zo chia chu oi harasan tilutuka nek ngal throi te po an chak rum mai a chung thu chu court ina ngai tuan hnuah teresai tha thu boya chuan kumsom panga tang tur shemania a hnuah a shremna chu khing letin kumkwa ti hniam sak anilea tin jeni pong sola wang khan kumli dang tang tur ti anibok tuna nau pang khongai thlak tak mai buni Clarke-i thina case a mingang de urin hlelan neya ama bok hi ni theyangem tin nu chui tu ten a chanjin an ron zir chiang le tamek ani buni thi maloka anin lua tupa anrin hlel ber mingchu mal Clarke-a tiani lain tuna ama ni theyom dewanan ngai tol thana pakhat le meche pakhat pong sola wanga man lo tok to chu jo Clarke-a ti ani thunga misang hlak minginang teu deuh nge nia mithumun mingshan mang tian la sha chiang thei mai ri lo nu chui tu de chuan thil ni dan dik tak hriat tumin chupa jo Clarke-a file chu anan zir chiang zela chuta chuan thil paimo tak main hu chuaka sang zakwa somriat pathum kuma an tho an lo zia chu Greater Union Cinema Assistant Projectionist tinia makdeu main boni thina anrin hlel anin lua tupa mal Clarke-a ti pokha khati lai khan Greater Union Cinema vek chuan Assistant Projectionist na thok lai lo ni vele chia an chui thuk le deuh hnuah thileng kim mai chu aron chiang chho theita ani jo Clarke-a in ti chu aming pum Malcolm Joseph Thomas Clarke-a tilo nireng maya boni thattu nian rin hlel anin lua thin mal Clarke-a ti pokha Malcolm Clarke-a tilam toilo nirenga ti chuan mala tile joa ti chu mithumun tol thale pong sol thua zel lo tang zak toni tian nem nge theita cold case unit te malak chuan ra tharon chuang e don nin angai theita chutale file hluyan hai zela thil poimo dewan hriat bel le zel sang zakwa somriat pathum kuma jeni pong sol chungchang jo Clarke-a inan dap nalama khan mechenau pangke korte le mozaing mozat baka greetings card pakhat Bonnie Clarke ti mingin ziana hi anlo mutsuak toa jeni pong sol case suitu de chuan a ma chi kuma Bonnie Clarke thina suitu detective Eric Lailia te pokha anlo hriat tir vengeya anni po chuan bo te pon han bo zui via ma se khati lai khan pu ber Eric khan Bonnie nu marianika arin le laklo tlat to wangin midanga ril ru pe tak ngai lova Malcolm Clarke nge po chu rin hle li sa tragin nalo thai cheveringot ani chumi chum chuan Malcolm chuan Bonnie ming chuan na kartalo kol na chan chu an inalo lua to thin wang ni na soya greetings card thon chu tum ve shim shima a ming po zia thlap nuwa a thon mai na thi tamai nin a soya ain chunga nau pangke korte le mozan mu tela chu Bonnie ta ni nge ye ti fin fia na box silova detective Eric chuan Bonnie chunga poi khoitu te che dan le Malcolm an man na chan jeni pong sol dan le chet vel dan shim chu in mil thei na shelo boka ani chuan Bonnie nu pi mariani kha a service top thlengin na bi tum tangar ngar mai ni amai ro chu kumsang ni pakhata cold case investigator ten Bonnie thina chungchang Malcolm an rin le tharle ta ka chuan Malcolm an theresaya tha dante jeni beya pong sol dan tele Bonnie Clarke thina chungchang poi khoitu che dana te chuan in an na tam takomin an shave ta thunga chung poi khoina pathuma chuan hur sol na thila tel veka poi khoitu chuan a victim te waunan chemte mang vek boka tinain sa seng main crime scene ti file thau bok chu tiang ani laya detective Erican Bonnie Clarke case ne in an nan neilo alo ti mai kha makan tiang reng hlea crime scene a thilinang tam taka om chu tu san
chung crime pathuma an victim te chu eng ti kong zong e motakin Malcolm Clarke ne na in kung kai na nei vek an ni boka tin an victim pathum te hun man thin dan tele anin chungom dan zong te po Malcolm Clarke chuan a hret chiang em vek bok pani chu apoi khoina ni tian lo fin fia to a boni po hi a victim nge ni ti fin fia chi ma bak to anin ngai ta ani han soi peng talokila victim boni Clarke le suspect Malcolm Clarke te hi an ming nung inang ma se thisena in zom na shan pan nei lem lova chung ko ming in ang fu satlia ve mai an ni ti kha kanan zep zoi ni e ole kan let le to ang boni thi ni po khan anu mariani khan Malcolm Clarke chu thu zo fia turin khatilai investigator te kha alo ngen loma anni po chuan thu chu anan zot fia ve nge ya amai ro chu poi khoina thlen line an na thona mun sinema holaum ni nain soya chu wang chuan an lo chui chun zum talem lo ani amai ro chu tuna kumsom thum hnuah cold case investigator ten boni case file zong te uluk tak an zir chen hnuah po khamizana Malcolm ana om nia soi cinema hall na thokina om ngei tikha an fin fia ngei tilan na document pakhat ma mu turom tlat lo ma alan dana changchuan eng ma fin fia lem lovin a thu sei khan lo ringot tina ni mel tuna kumsom ni zeta liam to a khamizan khan ain soyangin cinema hall a chona duty ngeyem ti chu fin fia harasa to viau mai thei a mai ro chu nu chui tu de chuan be nge se run dung tin Greater Union Cinema thu nei tu de chu an han be pop ta top maya sa za kwa somriat pani kuma an na thok tu te duty hun chin chiana shift register an lo la kol tham yelem tian an zota an ni po chuan a poimo zia shin an han hai tangat ngata ti chuan le van nei thak takin sa za kwa somriat pani register hlui to tak mai chu an ron hai chuak ta nol mai chuda chuan an hriat du boni thi ni December ni somni sa za kwa somriat pania an na thok tu te na tho hun chin chiana chu an an keu chuak ta chuta chuan Malcolm chu jingdar kwa le minute somni panga tanga tlai dar li le minute somni panga thlinga duty ti chiang takin alanga chuti ni chuan boni thi zan dar khat nulama chuan na thona munaum tolo tia chiang tak hop mai chu mai ni lovin atuka duty la olzia a duty le hun chu December ni somni pania dai ni wangin evidence ti chiat na hun po nei thatok don tia chiang ta hle hetiang anril le thar le lai hian apoi khoina case ma sa pania khana tan hun tur tang zovin aron chuak le to a kumsom li pasari mini to nge personal care attendant na thokin a bial nu nen in nei tuminan lo in hwal veran to a rel hi lo min ngai sangem ema ahun ola chuan rel chi sang chan chin zir tele rela zin te nuama ti thin lea puffing bini railway company an tia security guard na te po alo thok ve to thin nge ani kumsani pani April thla khan ni khachu Malcolm chu puffing bili rail cholna Belgrave rail chol muna len line amang bokare lam tuipui em mai mi pakhat nen anin befu lau ma chu pa chuan filani thu soin pau pa velam to deuh hi nia chuti chung chuan rel chung chang vel chu ala tuipui em tho ti chuan tuina inang ta chu Malcolm le fila te chu anin kom ngei ta phiana an hanin kom mari deuh nu phei chuan fila chu ain phorril tiala misol pol geng pakata member ni ti te Malcolm chuan na hreta zela chuti chung po chuan Malcolm chuan a thlam bik chuang lova until sol ti na te chuan na zui ve ta zela no chi zuar sum chu sak ti te me chiri nom lo en thlaka an thla lak ruk sak ti velang chi thil tui tang lo deuh an ti na po a zui ve ta zel mai ni sani pani me ni som pasari khan fila chuan Malcolm chu an hotel pakhatain mu khom na shoi vea chumi chum chuan poi khoina lama a tho pui tele an ho tu lok deuh engemaw zat an phone khoma chumi te chu tu tingen ni fila chuan han soi diata an zinga pakhat chu police officer nin an geng nena in kung kaina nei police department chunga an pol ai oding tur le an man tang kai tura an da ania aniang police officer thopui chu an nei nol nin fila chuan soi nge pakhat le chu Steve tinia chu fila chunga mi an boss bernia
chumi nu chuan Malcolm hena chuan an polatel ve du ni chuan an boss ti fa chuan ti tur enge mo ro man saksa thlap to thu soya Malcolm po chuan an polatel chu du thu lo sei ve bok ani chumi nu chol kareng mo zata fila chuan nadang thok turin Malcolm chu a hroi chuak le a chumi tuma an na ber chu an lamtang police pakhat nena in mu ani bera tlero dor pakhat rok turin ro man nan siama Malcolm po chin nam noi ve ni chuan dollar sang riat lai chang ve thei don ti ten shila nupui nei maba kania honeymoon man na vel tur ngai to nen sum nei theina turanga lang chu alo beng khon na samai chuti lai vel bok chuan ni kha chu Herald Sun ti chanchin bua thu beng ver tak mai ron chuaka chuta chuan kumsom ni chuang kalta tha buni Clarke thina chungchang chu DNA evidence ma chi chu besena thun ron tar lang kwau maya a chung thua buni Clarke thina chui thar tu detective ron idol sa tu soiron tar langin an nu china thara chuan misol chu buni te in luan nena khosa ve thin zinga mi ni thei thu te chu alo in ziaka buni thi ma khan mi som pania tang som pali velin anin chun lo lua ho to a chung zong zong chu thu zo fiale vekan tum thu te DNA technology lo chang chho zel mangin crime scene atanga evidence an lo lak le an lo la da chat char te chu thiam na sang jok nen DNA sample pon nei thu te alo in ziak rup mai arin lok angein atu ka na thon mun atang Malcolm wa ho chuan ko na le khalom tangeya aron ko tu chu tu dang nilovin detective ron idols nin Malcolm chu police station aron kal tura du thu te a DNA sample la kan du thu te le do da soilo fin fiana turin polygraph test nei tiran du thu te alo ziaka chu thu han shiat mi chuan Malcolm chu a phili boy ta hlea rang takin poi khoina le sual konga kopui thar fila chu a phone ngal thuaya adin mun le arin hlel ani dante nu chitu tenan ko dante chu kimchang takin avashil ta chu nau pangpong sual le tha thu hla chuan in nam noina nei haulo thu te po avsoina sakhop mai fila chuan chuti te chiamin alo la thu tak lem lova itti ni le ni lo min shil chiang la ilo ti palani poin kan phatsan don lo chea ti dan kan zong don ya amai ro chu ro man na fing tak kan siam theinan a che pakai changin engkim kan hriat a chula thileng kim min shil ve ngai thungang alo ti sameta Malcolm chu amang ang na sa to mai ma se hnuah eng thila point nam hnoi na neila police a hian mel hriat kan nei thatoka chu wangin itan lungai na turom lo amai ro chu thudik tak min hrila a bak chu kan lo bo ziang a han ti le ta ka chuan Malcolm chuan fila te hna chuan ama rin hlel ani theina chanber boni te ina lo velaya anun man dan de chu chip chiar takina sei chuaka an ina tanga chuan nu po khan pi maria ne te chung ko nen chuan an line mufawa a in luana po an in bulloka thowalania na thokle thil dang tia maria ni chu chang poin boni chu aina hroi phein alo om thina anuron ho huna ada phele mai thinin ain soi anule pate fin tura akal noero kha chuan anni nu fan en chuan anin contact zui to mi alova an chanjin shed le chu boni thi thu TV chanchin tharlama mu chu ni le tamai nin ain soyani Philippo chuan Malcolm din mun chu a hriat thiam pui thu le a tho pui du zong tak mi ni thu a hrilvea amai ro chu tinga nu chui tu tenan zui lai me kani chuan dorok na lian tak kal pui turan lo ro man sa to a chuan a telverem lo thu a soita thunga tin an boss ti fakhan Malcolm chunga thil thleng te chu alo sheve vek to boxia ama filan duringot ma se an boss ber chuan a telverem tirin lo thu sei boka ti danom chun chu Malcolm an rin hlel chan ber chu chin fel masaka suspect ani na zong zong laka tanga thaibo masak chu ni tabera chu wang chuan Malcolm chu nu chui tu de duang chuan in komle polygraph test chu nei turin an tita tin thuzep dule tal o na tur thili nei chuan tlangle chiang takin min hrilla abak chu kan lo boi pui vekang an tile boka achung chang chuan chin fel phot lo chuan doro kan tumpo chu kaltlang puya rem lo tur thun hril bok ani ti chuan
ni hnuah hotel pakhata an hotu te nen thu top sei turin anin mukhom le ta amun an vathlen chuan Malcolm le fila te chu an boss ti fale midang te chuan an lo nga kareng toa thukam keuna eng mon sei hnuah misual boss ti chuan amma fila na lo sei tong deuh thokhan Malcolm hena chuan an mirin zong takani thu sein an malokatlera udorok na lian pui mai nro man meka po chuan tel venge sen du thu te an seile te te a amai ro chu police lamin an zui lai mekani wangin an tan ari sa sang don lutuka chu wang chuan an matsopa chuan tel verem lo thu sei tlang ta ani chumi nu chuan an boss ti fa vek chuan police document poimo mail tak phek thuma cha police seal le signature chuang kal mai hiron phora chung document de zum Malcolm chuan han thlek thuaka bani Clarke thina an chui thar le dante tuna DNA evidence manga base na tharan nei le dan zong te chu chiang takin alo in ziaka an DNA sample ne in mil thei tur an mirin hlelte mingle nu chuina konga an thlen chineng kimalo in ziak vek maya rinai takin chungo chuan thilan ti thein police document thlengin an la chuak thei tia chiang ta viau mai chuta misual boss ti fa chuan nu chui tu de chuan I duemo dulemo court order mangin I DNA sample chun lak sak don tho che ala ti zuya amai ro chu an ruah manna an dorok tur chungchang zong te hriat ve vek to wangin a hlau ve deuh tho ni chuan alanga police in polygraph test an nei pui huna engemaw zep ngai omani chuan dollar sang sengin an hubbo thei tur thu te chumi paisa po chu an tum sak vek tur thu te thlengin a soitlang ta veka soita kang khan Malcolm chu atir tang an ruah manna zong te hre ni wangin han phatsan top chu a hre ve hlenin alang Malcolm po chu angoi tawang wanga topa chuan ti pal thil tak mewani aron ti chuak ve ta hlol mai ti chuan apmal sei chuangai mielo thil thlen dan kim chang zong chu a sei chuak zui ta ngal ani a sei dan chuan khamizan December ni somni sa zakwa somret pani zana khan zudora kala arui fe hnuah mariani te na kal chu lang tatlat maya amun shet bel takani wangin anin hnunglam hung na pala chuan na lon liama in hnunglam kongka in hongsan dareng thina chuan na luta an uite point an shet cha ni wangin an lo ba ulem lo ti chuan bani room lama pan tlang hala a khoma bani mu hle lai chu a wa khoi taringot mayani bani chu awatuma ma se aw main luk hamina kale a mai chu hup saka relo te chungin bani chu zoi tamai sia chu chuan ati hlawa a phili boilu tuk chu a chemte a lai phorin a om zon vela a vit taringot mai ni ome ma se arin aya thi sena chuana sat lo wangin alung phu top to niaringa tin bani thom no chu phel sak lo nia soin puan dang mangin a thi sen vel chu shua a bedsheet chu hlimin a om thleng velin a khuwa ti chuan a hruk na ta na a man phon chu kengin ain thiar filim ta nin ain soi a soi zel danin in chunga chuan a rei bera minute som atanga som panga vel ba ka om ring lova atuka 95 veka athom no te po athe thang vek boka amai ro chu to thana man ruwa a chemte ber chu engtin nge ti zui tak a hre chuak zo to tlat lo khatia nu chui tu ten amarin hlelna tharan neya crime scene a misual DNA sample an mu thun soi po khan a chia chang chuna DNA nei don lo ti chiang takin a hria a chemte pai zok chu om na hriat zui lo wangin alo nu chia palemo achila changin amo DNA sample an mu ni te ring deuh ti thu te thlengin misual positive nena chuan a sei chuak ta vek ani chungzong ai thak zo nu chuan Steve chuan phone na mi biak lokangai thu soya Malcolm chu filanen ko filo vein tur tin a bak zong chu lo ti fel vek tur thu soya ti chuan filale Malcolm te chu anin zui chuaka filakara chuangin an kalkonga chuan police station an police thopui an pol nena in zom nei police officer pakhat nena changin thil lam lokan ngai thu fila chuan a soya ama pon lo ti to thin dalang thovin police station nunglam panga chuan fila chuan motor chu din tira chuta chuan
detective tim de le detective ron idol sa te chuan ama man turin an lo ngak reng to ti Malcolm chuan a sheve ta chi ani detective tim a hian a ma kuma bani Clarke thina chungchanga zir chian tir lama tang dai to khan Malcolm Clarke zu prime suspect a lo ngai nget fel vek to hilonia amai ro chu a case lui to baka a hun lai po khan thil ti fel lo tam takom ti ria evidence tharan mu chuala a beseyam to box silo ama Malcolm angei chu in puan lo chuan kongdang omina shetolova ma sen dop satlia mai maya in puang don lo tia chiang boxia engtine mobuma thiam taka in puan tir dan turangai to chokta ani tichuan a ai de thar chu an ho tu de nena a han phar ta pop maya ai de thar kanan ti hluai takna ani na taka chuan case danga po an lo mangchang kai zeu to a minga Canadian model emo Mr. Big model emo tin an soi mai thin chu tiang tektika chuan police zinga mi thren khat chu misual lem changin an suspect chu an vador thina geng member ang te in soin an pole tel turin an vasom ta thina ti chuan an thla angam ta motia suspect chu thiam takin anin puan tir ta thin ani hetiang tekteki Royal Canadian Mounted Police RCMP de chin chuan ngengea aramdang police te poinan lo shave zela he chanela nge po hian chu tiang tektikan man na chu kan ngai thlak fo to kha soita kang khan a ching chok tu hi Canadian Police ten ni wangin Canadian model tinemo an misual boss lema Mr. Big ten man thina wangin Mr. Big model tinemo an soi mai thinani lelama in bumna tel mio wangin sel pol te po anom vereng bok eng po ni se chu tactic skill do chu du man ngot theidi chong lova thunei tu sang jok nena mana trul dan te fia takaziakin deal na thlen thlapangaya tuna Malcolm chui tu detective te po hian danang takin ti tur trul ten ti vek nuwa misual bum tactic man phalna chu an muthei ta hlau maya ti chuan nu chui tu te chuan chet lak dan turan rom han ngala a mingatan operation marauder tian phobok chu operation noya chuan police zinga misual lem chang turan ruate chuan zoi muangin Malcolm rin zong tur le akom ngei zong turin anin tar lang phota an bul chan na chu re lam tui pui tak ve thon in soi filan ava biakha anita ani chung mi filati te Steve ti te le misual lam chang police an ti ho zong po chu an mi le sa te vek an nia anin bum na chu anan du detail khopa chanchin bua DNA technology thar manga chhuichhuak thei to don anga anin soi te po kha dot vekania Malcolm an mu ngei turin fila box chon lo bozia ani na taka chuan crime scene atang khan DNA pakhat man mulova Malcolm ati thaina tura an phua chop vek ani chutiang bokin Stephen nu china police official document an ruk chuan yom taka han phorovel te pokha alem vekania an hum him na base ain puan du na tura an ro man na vek ani tin ain puan khan atu sei zong te ka audio recording mai nilovin video camera an voruk mangin an lo record vek boka ain puan to hnuah po ain puang to boka man makang tilovin atop nan dot mang bokin an bum chuaka tisuan police station a anova deliver ta thlap ani anin bum ne chai khop mai tisuan kumsani pani juniruk ninga ni zandar sari le min somli panga official takin detective team de chuan Malcolm Clarke chu thuazot fia chanta thila chian to ema wangin tol thana thlen lai om na hmuna soipo khathu dikani lo thu soi ve tangengea tin thil thlen dan zong po chip chiar takina soinon le vek boka in chung pin danom dan zong po chiang taka soinon le vek baka khamizan khan arui lea man ro engamo manga boni chu khoi chia thule achi pon mulo tur thu kon fi takina soitlang ta veka chuti rol chuan boni tha shim chu atumani lo thula soi ve tlat thung kumni hnuah Malcolm Clarke chung thu chu Victoria Supreme Court an ngai to chanta ain puan vek to wangin harsalu tuk lovachin fel mai thei anin besei to a mai ro chu Malcolm chuan court ma chuan ain puan na zong te kha a suit file ta vek maya
a thu boy chu danang a be le ta thlang le ta zok tlat mai boni thattu ni lo thu soin an geng lem pho chop chu atak tak emotia telve ngei du wangin dotin in puang ta top mai nin ain soi ve tlat tin khatia police station an shoya indop na pindana ain pon nun le na pokha misual pol thil ti veka langaya detective run idol sele detective team de atekha an pol zom pui police officer an ti te chun nianga police station a thun zo fia na ngei te pokha misual polin aman fin fia na langaya chu wanga boni thattu anga omzi tamai mai chunin ain soi ve tlat ani au kilte point crime scene thil dana soile ataka thil danin millo tam tak chuan chungin puan te chu a phua chop le dot mai ni ziati chiang hle ni an ti ve boka entirnan malcolm khan buni thom no phel saklo ni en seilain arwang an va mu khan thom no lo halova ake korpo thisen kai nuangin khumle bangkaran charani kha chumai nilovin malcolm khan lukham manga hubbet anga in seilain buni ngonga re na nu ma dukoma chu pazu malcolm thil soidan nen chuan ain mille mi lo bok poi khoina thlendan le crime scene chungchang a thil soi dig ve palte po thil thlenna in chunga hriat chian em wangle chanchin tharlama a thil lo hriat te tangin atel tumna geng pol an ho tu ten an oi theidan ber turina phuat chop mai ni an soya kha poi khoina chungchang a khan malcolm a hian eng ma hriat nei tak tak lova ain puan na zong te kha dot le phuat chop mai ani anti a mai ro chu prosecutor lam ve thung chuan malcolm khan poi khoi tu le nu chui tu te chawin an hriat tur thila soi dik chat theidana poi khoi tu ni ngei tia chiang an ti ve thunga kuma ve tam to wangle khamizan khan rui ema wangin crime scene dan le thil thleng soi dik lo alo nei nual ni poin amak wak chong lowang an ti ve tlat tu mai nan hriat ve lo tur thila soi dik chat dana ama chu poi khoi tu nge ni ti hai rual ani lo ti chuan tran chan lian ber polania chung thil soi dik zinga chuan boni chu man ruwa engamo manga khoi chiat ani ti te mi pachi om mielo ti te aoma viani dan tele thisena chuan nep dana tangin chem te viani lai chuan a thito ati te kha evidence lian takani e tin an tran munan so nget sau mai malcolm khan boni khalu khama mai hup sak thule chem te a vi mai na thito nia hriat thu lo sei to ni kha o kilte chuan chu tianga sei chan chu chanchin bulama vi na hliam om ma se vi hlumani lo tia mu wangnin an soi ve boka ma se a mona chanchin bu nia soi chuan an en letin victim thi chan chu re hlum tin an lo ziak le kul boxi a ngonga re na niom taka om boka wangin chu thil om tak poni ve renga ma se malcolm an lukham manga hup hlum ta nia en soi kha ruang an endik na changan mu chuanen ain mil zok dai ani chuta atran muna nging tien hriat vele a thil sei to chu tlem ron siam rem lein boni thi dan chu newspaper atanga hriat nilovin atira case sui tu masa te hena atanga hriat ni na soilea ani chuan police thu zep tlat tura an ti chu an lo hril runin asoi prosecutor lamero chuan a thu soi de chu oi chi zia zang ni lo ti soin police in an man to nu indop na pindan thleng an lu pui to hnuah po misual polin min fiana niang han ti tlat mai te kha oi om lo heavy u chuak ani top mai an tia thun zo chan don poin a thil se piang chu ama kal zong evidence atana man the ni thu te adu po chuan eng ma sei chuak lo tur zalen na nei thu te du chuan ukil po ko sak the ni thu te thlengin engkim danangin warning an pelok veka chuti chunga anti dera niang ka ti dewa han ti tlat chu oi ngial han tum poin atinga ina om nganglovani your honor an tiani jury te nena hian amain me se pakhat tha thua le pongsual thua malcolm chu lo tang to ti te chung case pani le tuna boni case a de hian in an na tam takom ti te chu an thutluk na ngong thalo nei an hlo wangin hriat an nilo han fair khop mai ti chuan kumsang ni pali juni som pasaria jury de chuan thutluk na han nei theita malcolm Clarke chu thiam lo chantir nin nam chung tang tur le kumsom ni panga tan ma chuan parola chu podil thelo turin a chung thu relani ta ani
ro rel zo felania korta changan so don lai takin Malcolm chuan ama man tu detective tim dele misual pola ama roi tu turnia ngai an ho tu te zinga mi te chu awa muthea rum takamelin rilovin chongkam chia chak chuak zawa anni po chuan an lo mel let vea ma se nga te wakan ngai lem lo Malcolm Clarke chung thurel felani changa thlani na boni pa deni sapo kha anat na veikan sarawang khan chatuan rama pa na ve tange ngeya a fanuta na ro rel na diklen chuak turin chaklo tak chu na lo dam ve sham ti te poina soi thei ome boni nu mariani point engkim ti chiana ni ta chu alom zia soi chuakin a fanu thattu anga marin hlelani na tang poina zalen fam kim ve ta nia in ngai thu soya chuti rol chuan a fanu thi na chui tu ma sa te la kai ro aril run na la dam thei chuang lo khatia ti tak zeta aman chui hnuah an fin fia thei lo hnu po khan bani case chui anga in soi sin veitam takan va bia chung huna te chuan thu thar va hril le va thlamon lamain i fanu thattu a kan la ring hlel reng chenia tinang chawa ngai thin chu mai ni lovin atira khan ama ring hlel bur lovin malko marin hlel thu soi de khan lo bozi uluk se chuan sa zako somriat pathum kumapong sualna rap thlak tak thleng te po kha pumpel thei ani aring bok achung thu rela ni lai hian malko mai kum somli pakumi ni to a ma theng ber point chuak se kum sang ni somni palia parolin chuak ve thei don chawa chuti huna chuan kum som sari panga velani tonga a chuak ngeyang ti pom chuang lo boka heng poni se helam lama chuan ron jin chuak thei to lo tura ngai photang ole kati zong katun chum Geronimo channela crime video kan ti chuak thei chu lo ni le ta ngai no min lo ti le nge kan be sei in zawai in tuk chuan om choi tui mut tui mang tha le vek ule